Hmangaih hmasa ber ziaktu naute i chhangte bung khatna i hmu ve em khu a hmeltha si zia khu class corridor ah dingin field lama ka angel thla nei lo te chu ka en zui dauh dauh a ani ai fe chuan kan uite pawh ka duh zawk Lawmin a rawn tih ve chuan ka beng ri chawrh a, a ner nawng mai e. Ninawm inhnial reng mai. Sipuiin a lo tih ve chuan rum mang heng hian kan melh a. Kei chu an thian ho ah khu chuan Rinzuala aia zia hi ka hmu lo ka ti a, ka nui pah ver ver bawk. Joseph-a tha fe Lawmin a lo tih ve chuan mei nei zetin Sipuii nen chuan kan en a. In inawm aw, ka star bawk lo a rawn ti pawr ve hlar chu. I star kan ti mi? Kan ti dual a. Humm ti leh in inher chu a rual hmak. Berry rawn kal ta che u mawle. Classroom kawngkhar bul atang Freddy-a chuan a rawn ti lung lung a, Sawpa pawh saw ninawm lutuk mai. Ka lang u an ti avangin kan bag kan la zui sap sap a, tunah hi chuan tu vak mah school ah an awm tawh lo, kan thian ho a kan sweep ni a nia, a nihna takah chuan nimin thaw leh ni zawk kha kan sweep ni a nia, mahse ka angel thla nei lo a sweep ni a nih vangin ka inthleng pui hmiah. Ui kawl deuh deuh ho kha an lo awm leng e aw, kan kal pah chuan Lawmi chuan a lo ti vat a. Chu chiah, an hmelchhiat nen an kawl em em zui a, kei chu ṭi tak te hian ka ṭi a nia, Sipuii chuan a lo ti ve bawk. Sawi ang tak takin school kan pelh hnu fe a, Pu Mahuma te in atang chuan ui lian pui pui pathum hi an rawn chhuak a, min hmuh rual chuan min bauh zui vak vak mai e. Awi ka hlau ka tih hluai chuan hlau a ngaihawm chuanin a si ang che Vita chuan a lo ti vat. Hlau ang lo taka kal pelh mai ka tum laiin ui pathum lah chu an bauh uar zual sauh a, mi rawn pan phei ta mai. Hei, engtin nge ka tih dawn tlan ti tih hian ka ti a, chu ui lah chu min rawn zui ve zel a, min la bauh pah reng zui. Hei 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 tih leh tlan ka rual a, ui ho chuan min rawn um ve leh ta zui a, kan thian ho chuan kan tlan darh ti tih tawh. Sipuii, Lawmi leh kei kan tlan ho a, mipa ho erawh an awmna pawh ka va hre tawh lo. Berry tlan chak rawh, Sipui ka tlu dawn, Lawmi hmanhmawh ta che. A ri zui buan buan a, One two three zuang ru, Sipuiin a tih tuar rualin kan zuang zui pawp a, a ri zui bur. Awi ka rei, ka ngum ka sawh. Na tih hmel zetin Lawmi chuan a rawn ti a, a tho zui ṭuah ṭuah mai e. Si thak, chira nih hi min tlakpui ka ti hlar chu. Min sehsawm vek sei ti zawk a mi? Kei aia pawr chuan a rawn ti. A nu chance bulin min chhut dawn a nih hi, Lawmi chuan a rawn ti chiau mai e. In enkualin tlai khaw hnuah chuan kan han innuih leh ta chiam a, bal tha tak hi kan ni ringawt. Kan thian thuma kan inzui haw chu kawngkal hoin min en duh kher mai e. Hmuhnawm thlir hian min thlir a, kan liam dawn thleng a min en zui tawk lah bang lo. In ka luh rualin ka chhungten mak tih hmel lutuk hian min lo en phawk hra a, naua pawhin a thil thial lai thulh meuhin ka ang phuau chungin min lo en. A u, chirah i inbual ami? Mak tih hmel fe hian naua chuan a rawn ti a, chutah ka nu choka atanga lo chhuakin min hmuh rual chuan, Awi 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 Lalhriatpui, tinge khatia chir i rawn kai haw nuai a? I kai pawh ni lo, i ha zawk a nih kha, Ka mother in day chuan a rawn ti zui hlak hlak a. Kan in luh chiah, kawngkhar bul ni si ah hian darthlalang taksa lan kim theihna kan kilh bet a, ka va in en nak chuan a nu sawi ang tak tak in chirh ka ha ni mah zawk. Kawngkal ho in khati taka min lo en duh pawh kha ka dem ta lem lo. Ka samah te chuan a kai nei nuaih mai a, chirh a inbual hrep te pawh ka ang zawk alawm. Va inbual vat rawh, a nu bawkin a rawn tih leh takah chuan choka bula bual in lam chu ka pan zui a, inchung chhoh ngamna chi ni tawh hek lo. Ka han inbual tak tak chu tui pawh hek duh tak a ni. Ka lu suk nan ringawt pawh bucket hnih lai ka hmang a, vawi thum vel lai chu ka su nawn ang. Ka tak nen phei chuan bucket nga hial ka hman ka ring. Ka phone pawh machine ah ka nuai tir ta nghal a, naktukah track pants kan hak ni a ni hlauh a, a zia phian mai e. Ka inbual zawh chuan inchungah chhoin ka inthlak zui mawlh mawlh a, inhnuai ka chhuk chuan midang pawh an lo haw der tawh. Naua bula thutthleng chu pawt chhuakin ka thu tharh a, Engtin nge tiang em em ber khan i lo haw a? A nu chuan mai an hihna vel then fel pah chuan a ti. E nu, i hre lo a nih kha, ui lian pui pui pathumin min um a, min ei zawh vek kan hlau a, chirh duhmah kan zuang pawp alawm, kan den dan chu ka ti zui siam siam chu mi rawn melh ralh a, ka nuih tlawn nghal ver ver. Bebe, ui lo awmtu che u chu pathum i ti tiraw? U Bawian a lo tih chuan, Umm, ui a an ni hrim hrim, mi kawng kal tha hle hle lai min bo a, min awm ringawt, a neitute pawh inthlun ve em em tur a nia, ka ti zui chiam a, ka bul hnaia an awm lo vang chuan pawr tha tak ka ni. U Bawiha chu rawn khi ta ver ver in, in thian ho chiah che in nih chu a rawn ti pek a, ka melh zui rawm mai. A ni lawm, in thian ho fing ve vak lo ho a um cheu a, pathum ve ve in ni bawk a, pian nawn lehna a in thian ho pathum anga in ngai hmiah rawh u a rawn ti nih chu. Min lo va han hmusit ve hming sei pa ka ti hlur a, Ke zungpui lian ngawi mai mai rawh a rawn ti ve chu ka ner khum nawng mai. Ke zungpui lian hi min ti ve ziah a, ka ke zungpui len vang pawh ni lo, min tih luih nan hian a hmang ve ziah. U Bawiha hi chu a chang hi chuan a rilru te hi a kim vak lo emaw te ka ti lek lek zel. A nuih ver ver tawh hi chuan a ka chang thu tha hi a chhuak ngai lo reng reng. Min nuih sang chunga mi pawi sawi dan te lah hi a thiam bik mai sia. Han insawi ta lawh lawh ila, kei hi Amber Lalhriatpuii ka ni a, kum 17 niin tunah hian pawl 11 ka kal mek a, ka nu leh pa te fa pali zinga naupang ber dawttu hmeichhe awmchhun leh buaina ral liani ka ni. Ka hming chu Amber ni mah se midang erawhin min ko ngai lem lo a, ka chhungten Bebe min tih laiin ka thiante chuan Berry min ti daih a, hming te hi an phuah thiam thin a nia. Kan upa ber hi Jeremy Lalringnghet a niin bank ah a thawk a, nupui nei tawhin fa pakhat an nei tawh. Chuan ka u chiah hi Joab a niin a hming pum erawh kan thup sak riang. College a kal ve mek a, kei ti lo a buaina siam hriat ber a ni tih kan sawi tel hram ange. Chuan kan naupang ber hi Alex Lalremsanga a ni a. Paul kua zir ve mekin kan school kalna in ang a, ani hi chu kan unau ho rau rau ah pawh ze tha ber, ngawi chawi ber leh fel ber a nia, ka nu leh pa te naute duat lai a la ni zui. Lehkha thiamin infiamna lam a ngaih thei hle a, kan unau ah erawh entawn tlak ber a ni. Mam, khawnge u Rami? Mama, kan upa ber lo chhuk chu ka lo zawt vat. Pawnah Duatpuia awmpui a tih chuan tho ta vatin ka kal ve dawn tih leh chhuah chu ka rual ta nghal. Tualah chuan U Rami kan monu chuan Duatpuia chu a lo awm mek a, pan ta vatin Duatpuia'n min rawn hmuh rual chuan Nini tih leh rawn tlan phei tar tar a rual a. Ka lo pawm zui chawt. Ani hi chu ka nu leh pa te tu hmuh hmasak ber a ni bawk a, kan duat na rawh e. Ka vah pasial em em kha a nia. Chhungkua hian kan hlimpui thei em em mai a ni. Duata a ni khai ti bal ange, U Ramin a lo tih chuan, Pawi lo reng reng ti rawh tiin Duatpuia chu ka chhaih zui a, a nui khek tuar tuar mai e. Nini, JCB thar a pa in lei sak a, fiah vak lo hian a rawn ti a, vawiin an i hman dan te chu min hrilh siam siam a, a la tawng fiah vak lo nain tawng hi a duh ber ber reuh a, duhawm tak a ni. Chu ei hun mai vangin kan inzui lut ta hlawm a, chhung inkhawmna kan hmang leh teh teh a, chu ei te chu kan siam zui ta mai. Zanriah kan kih lai chuan a pa in sumdawnna lam te, a hna lampang te chu a sawi a, Kar lakah ka nu leh mama'n an lo zawm ve zeuh zeuh zel tih loh ah chuan tumah tawng pawh kan awm lo. Zan in chu i nu nen i pazuala te inah kan va kal ange a pain a rawn tih chuan ka kal ve duh ka lo ti vat a, pazuala hi Nancy Sipuii pa ni a, an inah a nih phei chuan kal ve ka dil ngei ngei zel hi a ni tawp. A ngai lo lehkha lo zir rawh. A nuin a rawn tih ve chuan ka tum zui bur. U Bawiha lo nui ruh ruh chu rum mangkheng hian ka va melh a, sawt lo ve tak chu a ni. Eikhamah chuan eina te seng felin thleng ka sil a, U Rami hian tunah fa pahnihna tur a pai mek a, thlali vel chu a ni ve tawh. Raino thil huat te hi a nei a, a duh ang pawhin inchhungkhurah a che tha thei lo a, hahdam tura kan tih lah hian a inthlahrung ve ting tang zel a, Hrilh theih pawh hi a ni thin lo. Ka pum hi a inlet bulh bulh maiin ka hria, ka awm a nuam lo a ti sap a. Han mu daih rawh, tiang te chu Bebei pawhin a ti ve thei lutuk alawm, a nu chuan a lo ti. A, han mut bopui tham a ni hleinem, tun tum hi chu a mak tak tak a ni, Duatpuia ka pai lai khan hetiang em em hian thil te ka haw hran lo asin le a ti zui niah niah. Aw, a pahnihna hi chu a ni ve leh tlat zel, Joab-a ka pai lai te pawh khan sangha rim tih ang reng te hi ka haw tlat a, a nu chuan a lo ti ve bawk. Ka mu dawn a nia tiin thleng sil zuah inchungah ka chho ta daih a, tih tauh hi khawi atanga inhriat nge maw ni? A nu chuan a ti hlak hlak a, hre lo der hmiahin ka chho zui nal nal. Khumah chuan let tawpin group chu ka en a, an lo rak leh nasa tawh. Freddy-a te pawh Shalom biakin lamah an lo tlan chhe daih chu niin, Naktuk chu lo leng ru, Lawmin a rawn tih chuan a chhan hrilh kan ngai lo reng reng. A teuh lo lutuk. A nu chance bul i ang lai ka hre peih teuh lo mai, Sipuii chuan a rawn ti a. In va han sual tak tiin Lawmi chuan thinrim lai emoji leh tap lem te chu a rawn thawn tuar a, keimahin ka nui ka nui mai. Lawmi nu, nu Lindai hi a den em a, nu chance bul kan ti fiam thin. Amah a lo nu lian ve thluah bawk nen a inhmeh phian a, tihian kan ko hlen ta daih a ni. U Bawia'n kan thian ho min sawi dan kha ka hrilh chhuang ve leh ta hlawm a, rin ang ngeiin Lawmi chu a rawn thinrim nasa mai. Awi awi awi, Lalram fak zau zual zel a mai mai chu le, a hming a sei ropui si. Ti tak em ah te chuan a bialnuin a hming puma hriat ruala a then te khan kan zep pui ve em em a, lo ngai reng rawh se. Ka hmuh hmasak ber ni ah chuan a nasa lo khawp ang a rawn ti ta hliah hliah a. A khat tawkin a nu Transbuli mai mai chu Sipuiin a lo ti ve bawk. U Bawiha, inchhung khurah duat em em a Bawiha tih ngat a kan ko. A sap hming pawh Joab a ni ve ngat hi a hming pum erawh Lalram fak zau zual zela a ni miau hek. A hming pum sei zet hi a haw hle hi a ni tawp. Ti luih nana kan han hmang chiah phei hi chu a thinrim thei lutuk, exam na ah te a zak lutuk hi Lalramfaka tih chiah ten a lo ziak thin a, ka nu leh pa te a han dil ngial pawhin thla kan phal miau lo, nalh ti taka phuahsak tu ka pu lah lei hnuaiah an zalh daih tawh si. WhatsApp ka out zet tawh chu lut lehin Rinzuala'n status a nei leh nei loh ka en leh hnuhnawh a, a lo nei chiang khawp e. Minute nga kal ta mai a mi kha a ni a, video niin a thim ang reng khawp mai. Mahse ka han en chian chuan guitar a kuah lai hi a ni a, van pawl kak leh arsi de sawr sawr te chu ka hmu chiang a, a nalh ka ti reuh hle. A video ka en zel hnuah a guitar pawm lai chu rawn per in amah Rinzuala ngei chuan I mawi tih Zothanzuala'n a sak kha a rawn zai a, a aw nalhin a zai thiam hle a, ka nui var var mai. Tiang em em a lunglai luahtu ka tawng ngai lo. Aw mi u, min dem lo la, i hlim hmel ka hmuh reng theih nan chung khuanu ka dil thin, ngenin ka au thin, I mawi Awi i mawi, i mawi. A status chu download in i va zai thiam ve tiin ka va reply a, a dan ngai tein min chhang leh chuang lo. Khum atang chuan tho in inhnuai lamah ka chhuk a, U Bawia'n inleng a nei aniang a rawn ri leh huk thin. Fridge bulah ding a tui ka in lai mekin U Bawia ngei chu a rawn phei a, min hmu lo aniang. Faifuk rat rat chung chuan a che rak rak reng a, thingpui chhuan a tum ve ngei nge maw ni? Thingpui lumna bel chu la in tui te chu a han dah vel a, gas on in a chhuang zui a, thingpui fe chu thlak tur zat a hre lo aniang, a lu hiat nuah nuah a. A han ṭham ṭhin, a tam a ti deuh ni ngei tur a ni, tlem te tak tak hi a thlak a, a thingpui lumna bel chu en vang vang in a tlem tho sia a ti dut a, ka nui khur ngar ngar mai. Baby a rawn ti ta lo a, pindanah ka la awm tur ah ngai a ni mahna. Be-i tih pah a rawn inher in fridge bula nui khur dar dar chunga ka lo ding min hmuh chuan a phu zawk a, chu te hlei hlei chuan ka nui an ti zet zual sauh. I awm reng te chuan min lo hrilh ve mai ta che a ti chu thingpui lum pawi thiam hmel khawp mai kha. La nui kur kur chung chuan ka ti a, Mi panga kan nia lo lum la min lo pe rawh tiin a phei zui nul nul. Mi hi la tir chhawng ve ziah zui a ka ti bui bui a. Mahse thingpui pawh chu ka siam sak ve leh ta tho. Thingpui chu tray in ka va chawi phei sak hlawm a, ka sem diat diat hnuah a tawp ber a ka pek U Muanawma chuan Bebe i pawh nupui tlak a ni ve der tawh, khawmaw rawn thu teh tiin min pawt thu a. U Bawiha thiante hian an nau ang tak takin min en a, kei pawn ka ngam tlakin ka u te ang tak takin ka en ve bawk. Min duat thei hlawm sia, U Bawiha ai hian an bulah te hian thil ka sawi tam thin zawk. Tunah pawl engzat nge nih kha a tih chuan 11 ka lo ti ve mai e. Kum chanve bak 12 i nih nan a ngai tawh lo tiin amah chu a bu ta nghat nghat a. A nih le, Pathian zara 12 te i ni ve thei a nih chuan board exam zawhah te eng nge tih i tum a tih chuan exam zawh tawh miau te chuan inah ka awm mai loin ka lo ti siam et a. Na khatiang ni loin lehkha te i zir leh angem a rawn ti leh a. Tunge exam chawlh laiin lehkha zir ngai ka chawlh ve bawk loin ka lo ti hlar. Lalram fak zau, i nau hi a tho a mi? a ti ta hluai mai e. Midang chu an nui ta huk hlawm a. Nge ka thaw at ngawt anga, mut pawh ka mu hleinem ka ti pawr hlur mai e. Ka sawi awmzia man thei hek lo che, 12 i pass a nih chuan zir zawm leh tei tum em ka tihna alawm a lo ti hluk. Chung te chu 12 chhuah hunah zir zawm i la tum em te min ti mai ta che ka ti hluai e. Ka tih reng che kha a la ti zui melh zui ram ramin Min ti bawk lo, exam zawh hunah lehkha i zir leh a ngem te min ti a nih kha. Lehkha zir a ngai tawh dawn lo a, inah ka awm ve tawh mai mai loin ka ti hlak hlak a. Nia, 12 chhuah hunah te tih ve tur che alawm, bakah a la rei em mai tiraw Bebe? U Sawmte a na lo tih chuan ka lo bu ve nghat nghat mai. A nih leh, zirzawm te chu i la tum reng reng em? U Daniel-a'n a lo tih chuan, Tum chiang e, college ka kal anga ka chhe lo thei viau ang, ka ti a, ka nui ver ver. Tha tha, i lo kal hunah kan la chhuak dawn lo a, senior most kan nih phei chuan kan thu ber dawn alawm. Kan college ai kal anga, i mipa duh ber kha kawk la, i hmel a hmuh hmain i zunah uai nghal ang, U Muanawma bawk chuan a rawn ti pek a, ka nui hak hak. Lo uai duh lo ta se, U Bawia'n a lo tih ve chuan a uai duh lo leh kan tawlh thluk tir dawn nia, thawveng zet hian U Muanawma bawk chuan a rawn ti leh a, a bawp khawkherin a phut zui hlarh hlarh a, kei pawh chuan nui hak hak chungin ka pheisan zui ta hlawm. Midangte chuan pawl 11 hi board exam an la hmachhawn mai tur atan inbuatsaih nan te an hmang thin a, kei ve erawh thawveng zetin ka la awm mai mai chu a ni si a. Lehkha zir hi ka chem kalna zawng hi a ni hlawl lo. Test pawh ti tawh nen exam kan han hmachhawn a, zir tha peih si lo, pass lo hlau ve tho si. Inti thiam taka chhanna ka ziah lai ka han theihnghilh thin phei hi chu a question a mite ka copy a, paper lak belh loh te kha zahthlak ka ti thin sia, ka subject thiam loh deuh phei chu a question te hi ka copy chhuak vek zel. Kan note sei lutuk ka han hmuh phei hi chuan unconscious hian ka tlu tawp lo chauh zel. Novel ka sil zuah inchungah chhoin ka mu zui hlun a, ka phone ah story chhiarin a ngaihnawm leh pe khawp mai. Lehkha zir peih loh viau si hian story erawh chhiar peih tak ka ni a, story ka chhiar hi chuan mutna chang te hi ka hre thin lo a, tleivar dawn dawn ten ka chhiar thin. Lehkha zir a nih ve tawh erawh hi chuan keimah a thlarau sual awm hi a rawn thlawk chhuak thin ka ti mai. Darkua hi ka meng thleng ve tawk zel a ni ber. Zing ka harh leh meuh chuan ni pawh a lo tlang sang tawh hle a, dar zat ka en chuan dar sarih leh a chanve a lo ri tawh. Tho ta vatin ka intifai zung zung a, inhnuaia ka chhuk chuan an lo tho vek tawh. A ei theih reng asin, U Remina tih chuan chhung inkhawm hmang turin kan phei ta hlawm a. Ka nu leh pa te hian chhung inkhawm hman hi an ngai pawimawh a, kan chhul ngai meuh lo. Chhung inkhawm kan hman zuah ei ta nghalin school tlai ka hlau bawk nen tam pawh ei loin insiam turin ka chho ta nghal a, truck pants hak ni hi chu nuam thei vet vet tak a ni. A rawng hi Pathian zarah leh zirtirtute mit lerna a zarah ka inhmeh chi a nia, fakin awm teh se. Ka insiam zawh hnuah inhnuaiah ka chhuk a, naua pawh a helmet nen min lo nghak leh ngur tawh. A nuin fimkhur tura min hrilh leh luam hnuah kan unau chuan kan inzui chhuak a, bike a lawn pah hian, A u, pawisa i nei em? Naua chuan a rawn ti. Nei lo ka tih chuan, A nuin min pe tiin Zali hi a rawn phawrh a, zahnih pakhat chu lahin, I fel e tih leh a bike hnungah chuan ka rual a. School lam panin kan inphur phei ta nghal. Kan school hi kan in atang a hlat deuh avang hian motor kan ken loh chuan A hmanin min thla mai zel. School gate chhungah kan tlan lut chu min en duh hlawm ang reng. Ka nau hi a lak ve reuh a, star tu pawh a ngah a. Mark score nan min be tha tawk lah bang lo. Ka nuih hi an ti za thei a nia. Berry, in lo kal tlai deuh a nih kha, Rinzuala te unau an lut chiah. Sipui chuan a lo ti zung zung a. Na, ka van ui, ui hmel fahran a ka tih chuan i inchei rei leh pek a nih mai kha. Lawmi chuan a rawn ti hluk a, a sawi dik tho bawk sia, chhang tawh loin ka nui keh hui ringawt. Rinzuala hi ka star pa nia, Paul Riat, star ka hriat tan tir atanga ka star pa nghet bur a nia, ka first love ti ila ka sawi sual lo zawk ang, inngaizawng lo mah ila ka rinawm ve viau bawk. An thian ho pali an ni a, a hmeltha ber a, a sang ber a, lehkha thiam ber bawk a, a lak ber a, an hausa ber bawk. A mal te te sawi dawn chuan ka sawi seng lo nasa lutuk tlat. A tha lam hlir a, a ber zel a ni a, sport a theiin music pawh thiam tak a ni. Sport kan neih te hian a tel ve tawhna phawt chu a chakpui zel a, mahse tel lohna tak tak pawh hi a nei ngai lo. Tel tur an indaih lohna ah teacher ten tel tura an tihna ah hnial loin a tel ve mai zel te pawh hi zirtirtute hriat leh duhsak a hlawh phah viau bawk. Mihring theuh kan nih angin tumah hi an perfect vek thei lo a, Rinzuala ngei pawh hian famkim lohna tam tak te pawh a nei ve ngeiin ka ring. Mahse khawvel mipa ka hriat ve tawh a zawngah Rinzuala ai bak hi chu an awm tawh pawhin ka ring lo. Kum thum dawn chu ka star tawh a, ka ti buai hneh viau bawk. Nitin zantin good morning tih leh good night tih te ka thawn ziah thin a, ani pawhin a dan ngai tein a sin ngai lo. Status leh story a nei kha thei viau a, a nei ve chhunah ka reply ziah a, reply let chu sawi lo, sin pawh a sin ngai lo. A chang hi chuan min ning ve hmel lutuk, mahse ka bucket list number one ah Lalrinzuala ka bialpa nih tir tih hawrawp pui ngatin lian lutukin ka ziak miau a, kum thum kal ta chang tawh khan ka bucket list number one ah hian ka la tang char char bawk. Nau pakhat Lalrinsangi a nei a, ka naute nen hian an in classmate a, Naua a star tih kan sawi tel hram ang e. Class ah kan thian ho pathum chuan kan inzui lut a, kan seat a hnung lama chair a a pathumna ah chuan kan thu a, dar pawh a ri har lem lo. Reiloah star timing a pawh a rawn lut a, sana ka en zeuh chuan riat leh li ruk chiah chiah. Sarsangpuia hi chu a tlai ngai lo, tunah pawh dar rik atanga minute khat hnu lawkah a rawn lut leh a, hun a vawng dik chat chat lutuk hi keini chuan sar timing-a kan ti mai zel. Mipa pakhat amah aia sang deuh hlek hian a rawn zui lut a, a hmeltha vur bawk nen Kan class hmeichhe ho chu an phun su su a, a then phei chu an tal nawk nawk mai. Kan class hi chuan mi ze hrang hrang kan nei a, over fal deuh te, tawng ve ngai lo te, ninawm khawpa tawng te, inla pa pa si lo te, inla no u chuak te, awi ka sawi seng lo, sahuan hi a ni ringawt. Ramsa hrang hrang an khawina chiah chiah kan ni mai. Good morning sir kan ti dial a, Good morning a tih chuan kan thu sap sap. Chutah sir Taiminga chuan dawhkan rawn beng rit chawrhin, Thu ru ka tia mi, good morning ka ti anih kha a rawn ti hluk a, kan ding leh sap sap mai. Sit down a ti leh tho sia, hepa hi chu kan class ho hi a target ve hrim hrim. Kan thut rual chuan mipa pawh chu ka hmu chiang ve thei ta deuh a, Ka bula thu Lawmi chuan min la rawn sik hlawk zui e, nghawk zui sawkin i mawl a mi? ka ti hlar mai e. Rin aiin ka lo tawng ring deuh nge Sir Timing-a pawh chuan min rawn melh ralh a, ka nuih tlawn ta ver ver ringawt. Ka nupui damlo phai lamah kalpui ka ngai dawn a, ka awm loh chhung chu hei kan naua hian a zirtir rih dawn cheu a, tha takin lo awm ula, teacher dangte in zah ang tho a in zah ve ngei ka beisei e. Sir chuan a rawn ti a, kan class hmeichhe ho ah chuan lawm fe fe an tam ang. Sir, in cham reng em? Sipuiin in la fel fahran a tih chuan, Rei ang, nangni thian ho kha mipa ringawt buaipui loin lehkha zir chhang che u, kha kha, khalai thu a kil ber ami te kha a tih chuan sir chu ka en vat. Aw, Vanlalhriatpuii kha lehkha zir tha bik hle ang che, i star pa um kual zawr zawr tawh lo khan ka lo haw hunah i result ka en hmasa ber dawn a nia a rawn ti pek a, class ho an nui hawk mai. Vanlalhriatpuii te chu min la ti tak ang deuh deuh a, ka hming puma hriat chian loh te chuan min koh ve loh mai tur a nia. Ka hmingah van a tel bawk lo, ka ti ve hlar chu. Khang zawng zawng ka sawi a, i hmingah van ka tih lai chiah mawi lo ngaih pawimawh van lal hriatpui hram hram hian aw. Midang ho pawh kha lehkha zir tha ang che u tiin midang ho chu a enkual a. Thu tha tinreng a hriat zawng zawng min hrilh leh hnuah a chhuak ve ta hram. Kan sar thar chuan aman inhmelhriat tirna a neih hnuah pakhat te tein kan thut hmunah min din tir a, kan hming veng leh kum zat te min zawt tel zel a, class kan la dawn lo bawk a, ninawm dawn mahse pawi lo zawk fe. Chuan a hming in hriat ve duh takin Jerome-a a intia, a kum erawh a sawi duh thak lo. A fel hmel a, mahse tlangval senior tawh khirh zet a ang. Ka hun a thlen ve chuan ka ding vat. Ka hming chu Amber Lalhriatpuii, van a tel lo ania, kum 17 ka nia, kan veng chu zep mai ang tiin ka thu zui tharh. Ka thawven lutuk vang chuan nge a nui suk mai. Engtin ngen koh che? Sir chuan a rawn ti leh a, Nge maw keimah kher chu min zawh le? Bebe min tia, Berry te pawh min tia, Amber pawh min ti thei tho tiin thu rawh a tih hmain ka thu leh. Umm, boruak pawi ngam e, a tha a tih chuan class ho an nui huk a, ve mai mai chuan le. Break ah chuan kan thian ho parukin school canteen ah kan inzui thlah a, kal an lo tam tawh bawk nen thutna pawh kan chang lawk lo. Lal David-a'n meizial a zuk ruk rei vang vek. Thutna awl chu kan melh reng a, kan hma lawka mite an thawh rual chuan kan lut zui mai. Kan thutna awl hmuh ve chhun lah chu Rinzuala te bul chiah a la ni zui. Ehiau, Baby chu Rinzuala awmna ah hian i lo kal thei riau mai. Rinzuala te thian ho a mi tho Joseph-a'n a rawn tih chuan, Tiang hi chu sap tang takin soul mate an ti, nui ver ver pah chuan ka ti a, Rinzuala lah pek chuan min melh zeuh ringawtin min rap tak tak nge maw ni? Kan chhut fel hnuah eitur kan chah zui a, kan school canteen hi a lun ang reng a, tiffin pai hran pah pawh a ngai lo. Student zawng zawng deuh thaw chawlhna ve ber a nia, an hlawk viau ang. Ni khatah ringawt seng chuang an la lut awm sia, hausak lawihna tham chu a ni tawh hrim hrim. Rinzuala chu ka va en zawk a, min lo en ve chiah nge min lo en reng tawh zawk, kan mit chu a intawng chat a, ka nuih ver ver rual chuan a hawi sawn vut zui. Ka mur chhuak chuai chuai ni ber hian ka hria. Kha second rei lo te chhunga a mitmeng mawi lutuk leh fiah kak mai nena kan in ai chu ai lai khan hun kha ding chat thei se ka ti. Thil kan ei zawh hnuah inkawn leh thlapin kan inzui chhuak a, mahse Freddy hian a pe tlem leh ber tho. Lal Freddy, i phakar thei bik lutuk, i pe tlem bik ziah. Ner nawngin ka ti a, kawngkal kan ti buai ang tih hlauin Kanchin luhna bulah chuan kan ding thap mai e. Meizia leina tur ka indah alawm a tih chuan i ti ziah alawm Sipui chuan a lo ti. Keini pawh chuan kan pawmpui tih lantir nan kan lo bu nghauh nghauh mai e. Na, naktukah chuan ka pe tam ber dawn nia lu hiat nauh nauh pah a tih chuan hmui ka lo tih pawrh khum a. I sawi lai kha i hnaih lai ber ka tih chuan a duh lo ve nasa mai e. Bebe, Felix-an a rawn tih chuan en vatin, Aw, ka ti ha. Saturday chu inchhunga in thei loh pawhin nang tal chu lo kal rawh aw a tih chuan ka bu vei nghat nghat a, kan tum dawn nia ka ti ve mai bawk. Felix-a Rinzuala thianpa ni bawk hi ka pa u fapa nia ka cousin tihna nih chu. Mahse a zia phian, Rinzuala nen an inkawm ngeih bawk nen a chanchin zawh nan ka hmang thin a, fel takin min hrilh ve mai zel bawk. Felix-a pawh bu nghatin a phei a, a hnung ber a rawn kal Rinzuala chuan min rawn enin a nui suk a, a kal zui nul nul chu a hnung lam atangin ka en dauh dauh a. In lo hmu ve em? Min nui a nia, min nui ti chiamin ka zuang vak vak a, awi a va han nuam ber kher tak. Mipa ho in hahthlak min tih hmel zet a min en laiin chhe reuh e an rawn ti a, ka hawi chuan 12 arts mi nunpui lek. I chhe fe Lawmi chuan a lo ti leh hmanhmawh a, aha ka chhe fe maw in mipa biak thin in rawn tih buai peih deuh kha ka bialpa ni tlat tiin min rawn din chilh ta ran mai e, ka awmdan vang mai mai a min rawn ti a ni lo tih ka hrethiam ta chiah. Chutiang kan hre ve lo, mi bialpa pawh kan be ngai lo, i bialpa phei chu a tha dawn lo chiang sa bawihte, Sipuii chuan a rawn ti hluk a, Nunpuii chuan a melh rawm mai. A hang theu theu bawk sia, vai film Nagina an Megali kha a ang dawn dawn alawm. Ruatkima kha ka bialpa nih kha a rawn tih chuan ka nui huk. Ruatkima maw? Heh, kan beisei sang lo reng a ni. Ani ang kha eng atan mah kan ti lo ka tih chuan nang ber hian a lawm rawn zar buai thin. Ni lawm ni, hre lo ka ni lo a nia, mi bialpa biak nuam i ti viau a niang maw? Min nui sawh zet a tih chuan ka thin a rim tawh nasa mai. A bialpa hmelchhiat nen nen chutia min tih vel chu le. I bialpa kha eng atan mah ka ti lo tih hria ang che, i thil hriat chian leh hmuh chin hi awi vek her zel lo la a tha ang, Lawmi chuan a rawn ti ta nghut a, midang lut ve lo ho chuan min en duh kher mai. Hey, Amber, lo be tawh lo la a ni mai a tih chuan ka thin a khei zak mai. Eng nge maw, a bialpa vai thir chhe zawng ang lutuk pa kha ka duh ngawih ngawih tura a ngaih tlat ni. I bialpa tumbu ang deuh kha ka engah mah thawk lo, amah zawkin a nih kha min rawn ti buai thin. Chuan i rilru lo tina lutuk duh lo la, ka duh chuan tunah hian aw tih chhanna ka pek rualin ka inthen tir nghal thei che u tih i hre ve reng reng em? A chhan chu maw i bialpa khan ka bulah chuan bialnu a nei lo ka ti ve siah a. Zawngi le, naupang te te si a ti a kut thawh mai a rawn tum chuan ka lo man bet chawt. Tunlaia insual lo tum ṭhing lutuk ti hlukin a kut ka vawn chu ka thlah hlawk a, a pai nawk mai alawm. I bialpa khan kan ṭhiannu hi lo be tawh lo turin i lo hrilh zawk dawn nia tiin kan phei ta dial a, rin loh lutukin Rinzuala te ṭhian ho an lo la awm a, min lo en ve char char a ni tih hriat reng reng. I va han, ui, i va han pui miap miap ve Amber, kut beng thak thakin Joseph-a chuan a lo ti a, ka ner nawng mai alawm. I va pa ve, rin loh deuhin Rinzuala chuan a lo ti ve khauh a, ka en hat chuan nui sukin ka lu a rawn tuai a, a kal zui vut a nih chu. Ka lu a rawn tuai, ni e a rawn tuai, ka pumah hian pheng phehlep an thlawk chuai chuai ni ber hian ka hria a, nuam ka ti lutuk chu kal mai nachang pawh hre loin a hnung lam chu ka en zui ngawt ngawt.